Pathian thu thianghlim mi lo ngaithlang u, Luka bung 23 chang 39. Tin, an misual khai pakhat chuan Isua a hau va, Krista chu i ni lo vem ni? Intidam la, keini pawh min tidam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan chhan pahin a zilh hau va, Pathian meuh pawh i hlau na nge? Thuhmun rengin an hrem cheu hi. Keini zawng hriam zia reng kan ni. Kan thil tih man chauh hmu kan nih hi. He mi he zawngin engmah a tisual si lo, a ti a. Tin, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, ka hnenah vawiinah hian Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Pathian thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle, heti laiah hianin Bible kan zir a, thil pawimawh tak mai leh a bik takin thalaite chuanin an hero kan ti dawn nge nih ve an chak em em mai chanchin heti lai hian kan hmu a, chu chu Cross lera Isua Krista bula an khai kan kha a ni. Hemi chungchang kan sawi hma hian vawinia hianin kan zavai hriat tur atana kan zir ho tlan atana ka duh ka rawn phawrh chhuah chu he khawvelah hian mitin te hianin hun tha kan nei vek a, tin chu bakah Pathian hianin Hun tha, chance, kan tih hi min pe vek a ni. Amaherawhchu chu kan hun tha kan neih chu kan hman dan a inang vek lo a. Pathian hianin inang veka mite min pek chu hun hi ni ta a ni. Hun hi zing kan thawh phat atanga zan kan mut thleng hian kan kutah Pathianin a dah ta a ni. Mahse chu hun kan hman dan a zir chuan hmalam hunah kan career ah eng anga thui nge kan kal theih dawn, eng anga A nasa in nge a hlawhtlina kan neih dawn? Tin, inlei china lamah pawh he inlei china hi a ka siam tha thei ngem, siam tha thei lo angem? Thenkhat chuan kawppui nupui pasal an tlo lo khawp mai a, thenkhat ve thung erawh chuan kawppui te ah tha takin an enkawl a, an tlo bawk a. Chutiang zel chuanin mihringte hianin hun tha nei lo tawp hi tumah kan awm lo a ni. Heti laiah hianin ahh cross lerah pawh khanin mi pahnih kan hmu a, kha mi pahnih te kha hun in ang chiah Isua Krista an tawng a, Isua Krista kha an hmu a ni. Amaherawh chu pakhat erawh chuan kha hun tha kha a hmang tangkai a, pakhat erawh chuan a hmang tangkai lo a ni. Kha mite pahnih kha an history te, an chanchin te kan en chuanin in anna deuh mai an nei a ni. Pakhatna. Thiam loh chang tur khawpa tisual ve ve an ni, an tisual a ni. An sual avangin an tuar a, an sual avangin man an tawk a, Kraws-ah khenbeh a ni ta a ni. Tichuan Kraws-ah chuan thi tur an ni, thi mai tur a ni, an thi tan mek a ni te pawh kan ti thei ang. Chumi mi pahnih in ang chiah te chuan Isua Krista kha an hmu ve ve ta a ni. Amaherawh chu kha Isua Krista hmutu pahnih tena an eng nge ni, an chhan let dan kha an hun tha an hman dana kha a inang lo ta a ni. Chu tak chu a ni ta a, he hringnunah hianin dinhmun te leh kan thil tawn, kan experience aia pawimawh zawk leh kan hmalam hun tur hriltu zawka chu Kan thil tawn te ni lovin, kan thil tawn te kan hmachhawn dan leh kan thil tawn te kan chhan let dan lai hi pawimawh lai zawk chu ni ta a ni. Kha Kraws lera misual pahnih pawh misual a ni, thi tur a ni, khen beh mek an ni. Amaherawh chu dinhmun inang chian awm lai khan an chhan let dan leh kha hun an lo hmachhawn dana kha a inang lo ta a ni. Tin, heti lai atanga zirlai zir theih kan neih bawk chu Isua Krista kha A tak ngeiin an bulah khan a awm a, an hmu ve ve a ni. Amaherawh chu he lei taksa ina Isua Krista a hnaih leh hnaih loh lai hi a pawimawh ber lo a. Mi tam tak chuan Isua Krista ke bulah khan sei lian ve ila, Isua Krista hun lai khan awm ve ta ila, vanram ka kal ve nge ngei ang tih ang zawng ten an hun neih te an sawi sel thin a ni. Amaherawh chu chu ai pawimawh zawka chu hun tha kan neih te hi vawiin niah pawh kan hmang tangkai thei a, Isua Krista hun lai mite pawh khan an hmang tangkai thei vek, an hmang tangkai lo thei vek tho a ni. Heti lai hian chang sawmli pahnihna ah khanin fiahna pawimawh deuh mai kan hmu a, kha fiahna kha Ahh keini pawh invawinia hianin ih kan inzawh ve a thain ka ring a, Luka bung 23 kha kan chhiar lai kha a ni tih hre ta ila. Luka bung 23 a pawimawh deuh lai chu Chang 40 pakhatna kha a pawimawh em em mai a ni. Keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan ni a, ani he zawngin engmah a ti sual si lo a ti. Keini zawng kan thil tih man hmu hmu kan ni a ti a ni. Heti laiah tak hian ania thil pawimawh deuh awm lai chu kha Kraws lera Isua Krista bula an khen beh pakhat zawk kha chuan an tihsual kha a pawm thlap a ni. Tin, chu bakah midang kha va dem a tum lo reng reng a, ama sualna kha a hria a, a tisual a ni tih kha a inpawm thlap ta a ni. Heti laiah hian Davida leh Saula danglamna ka sawi fo thin ang chiah kan hmuh leh chu, Lal Davida kha chuan a thil tihsual kha a tisual a ni tih a pawm thlap a, Ka tisual ni Lalpa min ngaidam rawh a ti mai a ni. Amaherawhchu Saula ve thung erawh kha chuanin chhuan lam tur a ni. Chutiang chiah chuan he Kraws lera Isua Krista bula an khen beh mi pahnih zinga pakhat zawk hi chuan kan tihsual man zia reng hmu kan ni, kan tihsual avang khen beh kan ni, keini chu misual kan ni lawm a ti. Ama tihsual kha a pawm thlap, a sual kha a hre chiang a ni. Tin, midang kha vap dem a tum reng reng lo. Roreltu ten ro min rel sak dan hi a dik lo alawm. Aw. Min re ah min hrem dan hi a dik lo lawm tih lam a ni lo, kan tihsual, kan sual man hmu kan ni a ti thlap mai a ni. Chutah tak chuan chhandamna kan tih hi he pianthara kan han tih te pawh hi a nihna takah chuan kan va chan tak tak hma a bul tana chu midangte mawhpuh kan tum a, chhuan lam tur kan zawn tak loh chiah a, keimahni ngeiin he thinlung hi misual a ni. Thil tisual thei, thil tisual thin a ni tih a pawm chiah hian piantharna leh chhandamna kan tih hi bul a rawn intan thei chiah thin a ni. Mahse kan sual kan pawm duh miah lo a, tisual kan ni tih kan inhriat duh miah lo a, thinlung chapona nena Krista kan dawr hian Lalpan hna a thawk thei lo a ni. Pathian hian kan thup tlat hi a tidam thei lo. He kan taksa natna, he kan thlarau natna, heng zawng zawng hi Kan zep tlat a, tisual lo ang maia kan awm chuan chhandamna, tihdamna hi a awm thei lo a ni. Chuvang chuan Pathian hian thinlung inngaitlawm taka mahni fel lohna te, mahni tihsual te zep loh Lalpa ka tisual a ni, min ngaidam rawh tih te hi a ngaidam thin a, a chhandam thin a ni tih hi heti lai atang hian zirlai kan hmu thei, kan zir thei ta a ni. Tin, Ahh chang sawmlihna bawk, sawmli pakhatna bawk na china ka rawn chhiar kha, keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmu kan ni, he mi hi zawngin engmah a ti sual lo a ti. He mi hi zawngin engmah a ti sual lo tih lai a pawimawh em em mai a ni. Misual pakhat zawk kha chuan Isua Krista kha eh, Pathian i nih te chuan i ti dam la, aw han inchhandam la, keini pawh min chhandam ta che an ti kual vel a, mahse, Pakhat zawk ve thung erawh kha chuan Isua kha tisual ve lo a ni tih kha a hmu thiam tlat. Mi tha, mi thianghlim leh fel, fel famkim a ni tih kha a hmu thiam tlat. Tin, Lal a ni tih kha a hmu thiam bawk a ni. Chu tak chu a hun lai sakhaw hruaitutena an hmuh thiam loh lai taka kha hun thim lai ber Kraws-ah khan a hmu thiam tlat mai a ni. Isua kha tisual ve lo Aw, mi tha famkim, Pathian Fapa lal a ni tih kha khati laiah khan a hmu ta tlat mai ni. Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che aw, ram a nei a ni tih kha a hre tlat. Hmalam hunah beisei tur a nei tih kha a hre tlat mai ni. A nihna takah chuan he mihring tena natna kan han tawrh te, harsatna kan han tawrh te, heng ang chi hianin Kawng hnihin hna thawk thei a, pakhat chuan thinlung a hawng thei a, pakhat ve thung erawh chuan thinlung a khar daih thei a ni. He le tawrhna kan tih te, natna kan tih te, hremna kan tih te hian kawng hnihin hna thawk thei. Pakhat chuan Krista kan hnaih theihna tur atan kan mit min men tir a, kan thinlung kawng khar a hawng a. Mahse kha natna tuar vek ve thung erawh chuan vuina thinlung nen ngatinge he thil hi ka tawn? Pathian hi a awm tak tak lo niang, Pathian hi aaa Pathian biak tlak a ni lo niang. Tiin chhanna a nei thin. Khang mite kha chu thi tur. Chatuan atana thi tur a ni. Amaherawhchu chu thim chhah ber laiah khan Kraws bula Isua Krista ding lama an khen beh kha chuan Isu i ram i thlen hunah mi hre reng ang che aw ti. Isua nihna kha hmu thim zingah eng kha rawn hmu thiam ta tlat mai a ni. Chu tak chu lawm. Isua Krista hian min hre chiang em em mai a, thil mak eng anga nasa pawh ti mah ila aw in awih chuang lovang a tih kha Bible ah pawh. Chuvang chuan Isua Krista hi nang leh kei min hre chiang em em mai a ni. Isua Krista zawng hmu duh tak tak tute chuan tunah hian kan bulah hian zawn hmuh turin a awm a ni. Mahse chhuan lam tur zawngtute erawh chuan dam chhungin chatuan thlengin chhuan lam an nei zel dawn a ni. Tin, tawngtaina simple tak mahse thil ti thei tak khati lai khan kan hmu ta a ni. Isu i ram i thlen hunah mi hre reng ang che aw tia kan hmu ta. Tawngtai sei tak pawh a ni lo. Tawngtaina Thu mawi tak pawh cham lo, mahse rinna a khat tawngtaina khati lai hmunah khan a cham kan hmu ni. Rinna ina a tuam kha tawngtaina kan hmu ni. Kha tawngtaina khan enge ken tel kan tih chuan Isua Krista kha Lal a ni a, Lal ram a nei ni tih kha a hria a, tin Isua Krista khan a chhandam te tunah pawh hian a chhandam te, nakinah pawh a chhandam thei ni tih kha a pawm thlap tih hi rawn lang a ni. Kha tawngtaina Isu i ram i thlen hunah tih hian a pawm nu Lal a ni, Pathian a ni. Amah khan beisei tur a awm a ni tih kha a pawm ta, a pawm thlap a ni. Chuvang chuan alawm kan tawngtai thu mawi tak tak te, rei tak tak, thui tak tak kan tawngtaina te hi chhan a awm loh fo na chhan a chu. Thinlung leh tih tak zeta Pathian ring chunga tawngtaina hi a awm ta lo thin a ni. Isua kha lal a ni, mi tha famkim a ni, hmalam hunah beisei tur awm a ni tih pawm chunga tawngtaina hi Pathianin a hmuh duh chu ni ta a ni. Isua'n engtin nge lo chhan? Tih tak zetin, tih tak zetin ka hrilh a che. Tinge tih? Tih tak meuhin ka hrilh a che. Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang a ti. Isua Krista khan khalai hmunah khan chhanna a nei nghal a ni. Nang pawh I nunah harsatna i nei a, Isu, i ram i thlen hunah mi hre reng ang che aw tih tluk tawngtaina Pathian a ni tih hria, thil ti thei ni tih ring tlat a, min chhandam thei ni, he harsatna atangin min chhan chhuak thei ni, he lungaihna chirhdup atangin min khai chhuak thei ni tih pawmna thinlung dik tak nena Pathian hnena tawngtaina chuan chhanna a hmu ngei ngei dawn. Chuvang chuan vawiinah Isuan a tih kha, vawiinah hian a tih chiah kha. He Pathian khawngaihna hi Maw? Engtik hun a dawn tur nge? Engtik hunah pawh a dawn theih. Rinna in tun hunah a dawn theih, naktukah pawh a dawn theih, nakinah pawh a dawn thei a ni. Tu te mah hi chhandam theih loh tur khawpa misual an awm lova, ngaihdam tur atana tlai lua pakhat mah awm lo Pathian hmaah hian. Helai thu hi aw hrefiah thiam ilang chuan maw? Tu te mah hi chhandam theih loh khawpa sual kan awm lova, Ngaihdam theih loh tur khawpa khawtlai tumah an awm lo ni tih hi haw u i hre thar teh u. Vawiin ni atana nang leh keina vo khan thu ka rawn chhak chhuah duh chu Kraws lera Isua Krista bula an khenbeh pahnihte khan heti lai hmunah hian hun in ang, beiseina in ang, thil tawn in ang an nei ni. Mahse, pakhat zawk chuan Kha chhandamna tur atana hun tha lutuk, hun tha tawp khawk kha a bawh pel a, pakhat ve thung erawh chuan kha hmunah khan chhandamna a dawng a ni tih kan hmu a ni. Naktuk hi nang leh keih hian tute mah hi tiam kan ni lo. Naktuk hi a lo thleng ngei dawn tih hi tumah hnenah chiang taka tiamin kan awm lo reng reng. Chuvang chuan vawiin nia tunah hian Isua Krista chu zawng la, Lalpa, Tun hunah hian i chhandamna, i ngaihdamna, i khawngaihna chu chan ve ka duh e ti a, Pathian hnena tuna ama hnena inhlantute hi Lalpan a hnar ngai reng reng lo a ni. Misual pahnih, pakhat zawk chhandam hun in ang chiah, pakhat zawk chuan engtin nge tih a nuih zat a, pakhat zawk chuan a ring a, pakhat zawk chu sual reng chungin a thi a, pakhat erawh chu Beiseina nei chungin chhandam niin a thi a. Thawhlehna ni ropuiah pawh he Kraws lera Isua Krista bula an khen beh hi chu kan la hmu ve ngei ngei dawn a ni. Vawiin hi nangmah leh nangmah inzawt la ka duh chu Pathianin a sawmna hi nakin atan tiin i postpone ve thin em? Hun tha zawk i nghak thin em? Hun tha ka neih mek hi ka bawhpelh ve dawn em? Tun hi i tana hun tha chu ni, vawiin hi chhandamna chu ni. I tana hun tha chu tun hi ni, chu hun tha chu bawhpelh chhuah ang che. Nazareth Isua a kal mek a ni. Nazareth Isua a kal liam ta an tih hun hi a thlen palh a hlauhawm a ni aw. Isua Krista hi nang leh kei thinlunga hian luh tumin engtik lai pawhin hun tha a rawn zawng a, a vantirhkohte leh a rawngbawltute kal tlangin sawmna a rawn siam a, tunah ngei pawh hian Pathianin keimah kal tlangin i thinlungah sawmna a rawn siam a ni. Tun hunah hian Lalpa hnenah chuan i inhlan ve dawn em? Lalpa, i chhandamna, i khawngaihna chu chan ve ka duh a, min ti thlawn suh ang che. Lalpa, khawngaih takin min chhandam rawh tiin au la, Lalpan Vawiinah hian ka hrilh a che, ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti em em ang. Pathian hi tumah a hnar ngai lo. Chuvang chuan haw u, hun tha kan neih hi i bawhpelh lo teng u. Lalpan hun tha engtia rei nge min pek dawn tih tuman kan hre lo. Nazareth Isua a kal mek a ni. Nazareth Isua a kal liam ta an tih hun a thlen hma hian haw u, hun tha kan la neih lai hian Lalpa hi i bel tlat ang u. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.